Inkhawm a vawiina min rawn sawm hi ka lawm a, min sawmna hi rei tawh em em mai a. Hruaitute thinlungah rawngbâwl tlâka Pathianina kei mi rawngbâwltu mahni han insawi ta la insit ve tak ka inti duh a, ka insit viau ṭhin a ni. Chutiang ang chu min han sawm leh ṭhin a, ka lawm tak zet zet a, hetiang ang hun tha, platform tha min siam sak hi Pathian hmingin lawmthu ka sawi duh a, Kohhran hote in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk bawk cheu a. Vawiinah hian hun hlu tak mai a ni a, EDME history ah chuan a chuang ve reng tawh mai thei a, Sanghnih 21 a online committee na a rel ah chuan tun ang pangaiah chuan online inkhawm hnuhnung bera thuhriltu Khatiang ang program a kan han awm ve pawh hi Pathian malsawmna a ni. Tin, he rawngbawlna, online zoom rawngbawlna kaltlanga min rawn sawmtu leh hetiang ang rawngbawlna hi a pawimawh a ni tih min hriattirtu hi EDME hi a ni ka ti lo thei lo va, thil hrang hrang te chu awm ve bawk mah se chungah chuan min ti phur thiam em em mai a. Tin, keini pastor te hi chu hei a bikin kan sawi anga Synod hnuaia pastor te phei kan ni deuh chur zel mai a, kan rilru te hi a muang bik, a engine te hi muang bik lutuk a, mi engine hi pha lo deuh hlek thin a, amaherawh chu EDME te hian min rawn push a ni. Hetiang ringawt kha chuan in awm thei lo a ni. Eng nge ni, biakin a inkhawm ringawt rilru kha chu in pu thei tawh lo a ni tihna rilru te min rawn siam sak nasa em em mai a, chutiang ang chu thlirna tam tak te, rawngbâwl dan tur tam tak te min rawn chhawp chhuah sak niin ka hria, ka lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi duh a. Vawiinah hianin hun sei tak pawh hman ka tum lo va, amaherawh chu ka thusawi tura hi keimah pawhin a a tul changa ka hman thin, ka hman hleih theih loh chang pawh a awm fo thin a, chu chu lo chhawr tangkai ve tur kan awm takin tiin vawiinah hian ringtuten sualna leh thil tha lo kan hmachhawn dan tur tih hi sawi ka tum a ni. Ringtuten sualna leh thil tha lo kan hmachhawn dan tur hemi a sualna tih chu kan sawi chho vang a, a thlemna te, a thil tha lo keimahni nun min rawn tichhe theitu leh keimahni ngei pawhin a kan intihchhiat theihna tur thil tam tak lo thleng thin a awm a, chung chu kan hmachhawn dan tur tih kha vawiinah hian sawi ka tum a. Pathian thu hmun khata mi kan la a, a dang erawh hi chutian sermon karah hian ka zep teuh mai a, chung chu sermon kar lakah kan chhiar chho turah ngai ila. Pathian thu thianghlim mi lo ngaithlang u Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung 12 chang 21na chauh hi ni. Rom bung 12 chang 21na Sual ngam che in awm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh. Lalpana thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtaina hi sermon tawp lamah neih ka tum avangin kan tawngtai hmasa dawn lo a ni. Awle, hei sual han tih hian sawi tur chu tam khawp mai a, enge sual han tih hian amaherawh chu hei Kohhran pa te hrilhfiahna han tlawm ve ta ila, Augustine-a chuanin sual chu Thil tha a awmna hmuna a nih dan tur ni lova kha sual a ni, tiin a rawn sawi a. Chumi awmzia chu entir nan eng a awm a, eng a awm loh chuan eng awm turah khan eng kha lo awm ta lo se automatic deuhin thim kha a rawn awm nghal a, chu chu sual hi a ni. Thil nih dan tur ni lo hi sual a ni, tiin a rawn sawi a. A ni thei deuh ber maiin a hriat a, hrilhfiah dan hrang hrang awm mah se, thil nih dan tur kha a nih dan tur anga a nih loh kha chuan sual, naupang pawh a pian dan tur anga a pian loh chuan piang sual khatiang ang khan eng nge ni thingkung pawh a than dan tur anga than loh chuan thang sual kan tia. Chutiang ang chuan sual kha chu thil nih dan tur a nih loh khan sual a ni mai a, ringtu pawh kan nih dan tur lo ang deuha kan awm kha chuan ringtu sual kha kan lo ni leh mai a, khatiang ang zel khanin thil kha a kal zel a, chuvang chuan Augustine-a hrilhfiahna hi awlsam tein a philosophical riauin ka hria, chuvang chuan vawiinah pawh hian chu chu kan rilruah lo dah ta ila, thil nih dan tur ni lo, kan ngaihtuah loh tur kan ngaihtuah, kan tih loh tur tih, kan awmna hmun lo tura kan awm Khatiang ang zawng zawng thlemna hi ringtute kan tawk reng a, chu chu engtin nge kan hmachhawn ang tih hi vawiinah hian kan ngaihtuah ho atan han chhawp chhuah kan tum a ni. A hmasa berah chuan point thum chhawp chhuah ka tum a, a hmasa berah chuan i Pathian thu nen kan hmachhawn tur a ni. Sual leh thil tha lo hi Pathian thu nen kan hmachhawn tur a ni tih hi a hmasa ber atan ka sawi duh a ni. Engvangin maw? Kei chu ka model hi Tirhkoh Paula a ni lo a, Lal Isua a nia. Lal Isua kha kei chu Lal Isua thusawi dan te, Lal Isua ministry hi ngaihsan awm em em in ka hria a, Bible ah chuan. A chhan chu mawl deuh deuh hianin fing deuh hian a che a ni chu thil awlsam deuh deuh hianin a ti a, chu chu keini tan te sang deuha ngaihtuahtu tan leh hniam deuha zuitu tan pawh khan Lal Isua hi chu sap tawng kan hawng a, a relevant vek mai a ni. Chuvangin vawiinah hianin Lal Isua'n sual a hmachhawn dana hi a entawn tlak hlein ka hria. Luka bunglin chang khat atanga chang 13 ah khan Setana a tih loh tur a rawn ti khauh pek a, Isua khan thlem ve a, a mak ka ti khawp mai, Setana hi ri suai ve pap pap khawp mai. Isua kha a thlem a, chutah Lal Isuana Setana a rawn hmachhawn dana kha Pathian thu hmangin a rawn bei let a ni Lal Isua khan. Ama finna emaw, a ropuina emaw, a van angel te thil tih theihna emaw, a lei leh van hi ka siam a ni tih zawngin Setana kha a do let lo reng reng a. Pathian thu hmangin a rawn chhang let ta chat chat mai a ni. Tichuan hnehna a chang tih pawh kan hria a ni. Pathian thu hi sual beihna hmanraw that tak a ni. Sualin min thlem lai te sual ti tura junction, cross road, kawng kaw kal atia kan din a duhthlanna kan siam dawn lai tak hian Pathian thu kawl tha ho hi chuan rin ai hian sual hneh dan hi lo hre tlat zel. Tin, lo tlu palh leh sual hliamin lo awm mai la, thawh leh dan pawh hi Pathian thu atang hi chuan a lo sam deuh chuan niin a lang. Chuvangin Pathian thu hi pawimawh em em a, Hebrai bungli chang 12 ah chuan MST a nupui khanin kan monu khan a rawn chhiar chiah mai a, hei a chhiar lai pawh khan ka nui suk leh nghal a. Pathian thu hi a hnunga thil a ti thei a, khandaih hriam tawn eng a ngai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruh tuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tum te hi a hre nghal thei a ni. Chu hmanraw tha lutuk mai, Pathian thu nung thil ti thei, khandaih hriam tawn eng ang ai pawh hriam zawk, rilru ngaihtuahna zawng zawng leh nunna leh thlarau zawng zawng engkim hretu chu Pathian thu chu i kutah, ka kutah hian Pathianin a dah a, chu chu sual hmachhawn nan, thil tha lo hmachhawn nan hian a tha em em a ni. Rawngbawltu tha tam tak te nun hi kan thlir chuan rawngbawltu tha tam tak te nun kan hriat chuan hei Pathian thu hi lo ngaina em em mai ni tunlai chu i pastor ten pastor te chawmna lehkhabu hi ka chhiar ka chhiar thin a chutah chuanin ka chhiar fuh chu Quakers ho Quakers hi kan hrelo mai thei a i reformed reformed ah pawh reform em em ho an nia mahse England ah an awm thin a i Charles 1 Charles 2 tih vel hun lai kha a nia rei tawh a chung hun laiah chuan Quakers an awm a An fir em em mai a, chung hovin a Pathian an zui dan chanchin te kan chhiar a, an entawn tlak ka ti em em a ni. Pastor te, rawngbawltu te, college a seminary a thawktu te ho nun an rawn sawi thin a, Pathian thu hi an ngaina an bel nasa em em mai a ni. Harsatna mang an nan tawk thin a, An nupui te an thi a, an fate an thi a, nupui an nei leh a, an nupui pahnihna nena an fate zawng zawng an thi fai leh deuh vek a, an kohhran atang ten an hnawt chhuak tih te a awm a ni. Mahse chung zawng zawng lai pawh chuan Pathian thu hi thlah lo reng reng a ni. Harsatna leh manganna, fiahna, hringnun fiahna, sual thlemna, sual beihna an tawh lai pawhin Pathian thu an thlah ngai lo. Tin, China kan hriang a, China rama missionary kan sawi chuan lar em em mai Hudson Taylor-a kan hriang a hming chu. Hudson Taylor te hi an tia lawm, hla deuh deuhah hian a zin a ti hian zanah hian tavern an tia, hotel ang deuhah hung chung hun lai chuanin sound proof awm ve dawn hek lo le. Tikhan buara in emaw bang plywood chin te te khan a inping dang ang a. Chung hun lai te pawh chuan Hudson Taylor chuan mi ri nuai nuai karah pawh zan dar 12 vel thleng hi Pathian thu a chhiar a, a zir thin a. A tuk zingah hma takin a tho va, Pathian thu bawk chuan bul a tan thin. Chuvang chuan Hudson Taylor chuan China ram khi Pathian tan nasa takin a la hman a ni. Chuvangin chu Pathian thu chuan a nawr kal a, hmelma leh thlemna leh thil hrang hrang te hneh turin a pui a ni. Efesi bungruk chang 17 ah chuan Pathian ralthuam Efesi bungruk chang 17 Pathian ralthuam hrang hrang kan hmu a, chutah chang 17 na kha chuan. Pathian thu hi thlarau ngun hnam tiin kan hmu a ni. Thlarau ngun hnam a ni an ti a ni. Chuvang chuan thlarau ngun hnam a nih chuan nang leh kei hian kan hmang tur a ni. Pathian thu ni lo, mahni experience, mahni finna, mahni hriatna, mahni logic tih te, mahni philosophy tih te, Pathian thu aia rawlh hmasa ho, rawlh nasa ho apiang hi a tawpah an buai ngei ngei thin. Chuvangin vawiinah hian ka sawi duh chu mawl tak a tak deuh a Pathian kan ring dawn a nih pawhin Pathian thu hi behchhanah hmang ila, ngaina ila, bel chiang ila. Chu chuan keimahni min rawn tichhe theitu rawngbawlna min rawn len thluk tum a, thli na tak tak rawn tleh ho hi dang turin, bei let turin min ti chak dawn a ni. Chulai chu vawiinah hian a pawimawh em em in ka hria a. Pathian thu hi Bible hi hei Mizo Kristian te chu ti hian kan kawl thup mai a ti hian hei kei pawn ka kawl a ti hian tlai hian Hindi Bible te a awm theuh mai Sap Bible te a awm theuh mai a kan kawl avang hian kan ngaih hi tha em em ringawt mai ti hian kan kan book shelf ah khan a awm a kan ngaih hi tha em em a a keu pawh hi kan keu tam vak lo tunlai lockdown hnu hianin kan keu tam deuh ta mai thei a, amaherawhchu Mizo Kristian hi i census la ta ila kan keu tam vak lo a ni Bible hi. Ka thianpa pakhat chu Exorcist kha ka en a ti. Exorcist kha ka en a, ka hlau khawp mai zanah ka ka mu thei lo a, ka light ka off vek tawh sia. Ka khum bula Bible Bible kha ka chuh a, ka pawm a ti hian ka mu ka muhil ta a ti. A tuk zingah chuanin ka Bible emaw ka tih kha dictionary lo nia, dictionary kha ka lo thlamuanpui ve em em ringawt mai. Hemi bai hei chu awmzia chu mihring ngaihtuahna hei kan keimahni ngaihtuahna hrim hrim atang pawh hian Bible hi chu a thlamuanpui ve thei hrim hrim a nih chu. Tikhan a muttuipui ve thei a nih hetia kan kawl hian. Mahse kha kha tawk lo a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kan hman thiam a ngai a, kan hman tangkai a ngai a, kan hriat a ngai thin a ni. Chulai chu pawimawh em em mai a, i kan zir peih loh chuan, kan chik loh chuan Bible thu kha kan hmang thiam dawn lo a ni. Sipai pawh silai, eng anga silai tha pawh hi min pe se, M16 emaw AK47 changkang ber pawh min rawn pe se, Tumah hi ka kap thiam lo hrim hrim. Ni Sawmpui pawh hi te ka hma hian ding reng mahse ka kap thiam lo hrim hrim ringawt. A chhan chu a hman dan ka thiam lo. Eng anga silai tha pawh ni mahse kei chuan ka hmang thiam lo. Sipai erawh chuan an hmang thiam a ni. Nitin hman zir ho chuan an hmang thiam a ni. Chutiang chiah chuan a ni. Bible kha ralthuam tha ni tih chu kan hria, mahse kan kan zir peih lo a, kan chik peih lo chuan kan hmang thiam dawn lo hrim hrim tihna a ni. Eng ang pawhin hmelma kha ka awlsam pawhin kan hma hian lo awm mahse, min rawn bei mahse Bible thu pakhat mah hriat loh kha chuan kan tlawm kha ni deuh der nghal mai ni. Chuvangin sual thlemna thil hrang hrang hmachhawn tur hian Bible kan chik hmun a ngai a, chungah chuan engtin nge kan zir ang tih te pawh hi han sawi kai ta zeuh ila point danga kan kai hmain hei fianrial tawngtaina te hian ka tih thin chu i Bible chang pakhat hi tih hian zing karah hian ka meditate a, chuan chu chu sermon ang deuh hian ka siam a, ka tawngtai leh a, ka ngaihtuah thin ta a ni tih khan Pathianin engtin nge ka nunah hian chu thu hmang chuan thu sawi duh ang le, engtin nge hei ka hman tangkai ang le ka tia ka ngaihtuah thin a ni. Chutiang ang te chuan ti latin chhung inkhawmnaah te, Bible chang han vawn rual te, Bible chang han chhiar rual te, Bible study han neih te, mimal anga study, thian ho anga study neih te hi a hlu em em a ni. Chu chuan kan nun hi a rawn ti chak dawn a ni. Hei tin flash card mahni ah thalai phur tak tak mai ka hmu a, kei chu ti hian hei flash card hi tian ka kawl teuh mai a, hetiang flash card ang hi i bible chang ka duh te a lo awm a nih chuan ka ziak a, chutah chuan tlem a note te ka siam a, chu chu ka en nawn ka en nawn thin a ni. Greek leh Hebrai kan zir dan a ni. Greek leh Hebrai kan zir pawh hian tikhan kan en nawn kan en nawn thin a, tikhan kan ti thin a ni. Chu chu a pawimawh em em na chu ka ngaihtuahna kha thil kha a awm reng chuan a hunah tak hmang thei turin Thlarau Thianghlimin a rawn ti nung dawn a ni. Engvai nge chu chu ka sawi theih kan tih chuan Lali Suan Setana a beih khan van thil tih theihna chuan a pui tih hi chu a chiang lutuk. Amaherawh chu Isua chanchin kan ngaihthlak chuan Synagogue-ah a kal thin a, Temple-ah a kal thin a, Mosia bu te a zir thin a ni, Zawlnei bu te a zir thin a ni tih hi a naupan lai tain a chiang a ni. Chu thil ngei mai a lo zir tawh hmang chuan thlalerah sual a hmachhawn a ni. Thlarau Thianghlimin a rawn tih nun chiah khan Luka ziakah chuan Thlarauvin a khat a ti chuan Thlarau hruaiin thlalerah kal a ti a ni. Thlarau Thianghlimin chu a thil hriat tawh chu rawn tih nun chuan hmanraw chak lutuk mai a rawn chang ta a, sualin a ngam lo a ni. Vawiinah hian nang leh kei atan hian a tha em em a, chulai chu sual leh thil tha lo kan hmachhawnnaah hian a pawimawh zia rawn sawi nan a hmasa berah ka hmang duh a ni. Aw le a pahnihna ah chuan thatna nen sual hi kan hmachhawn tur a ni. Har khawp mai. Rawmbuk 12 chang 21 ah khan kan hmu a, Sual ngam che in awm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh. Sawi ai hian ti har a nia, kei pawh hian har ka ti lutuk. Sual ngam che a awm lo va, thatna sual ngam hi thil har tak a ni. Rawmbung 12 hi Kristian te nun dan tur tarlanna a ni a, sual ngam dan tur pawh kha a lo chuang kalh mai a. Rawmbung 12 chang 20 atanga chang 21 chhung hi a hlu em em mai a ti hian han zir chik lawk ta ila. Rawmbung 12 chang 20 ah chuan, Chuvangin i hmelma a rilṭam chuan ei tur pe rawh, a tuihal chuan in tur pe rawh, har tak a ni. Chutiang i tih chuan a lu chungah meiling i chhek khawm a ni ang. tih kan hmu a. Chulai chu engtin nge he thu hi enge awmzia tih hi ka chhut ka chhut thin a. Chuta ka hmuh chhuah taka chu he thil hi Egyptian culture a lo nia, Egypt ho in an lo ti thin a ni. Egypt ramah chuan mi in thiam loh a chan reng rengin kawt laiah hmanlai thil a ni, tunlaiah chuan an ti tawh ngai chuang lo va, hmanlai chuan tihian meiling hi tihian eng eng emaw bawmah hianin meiling kha an lu chungah an dah a, anmahni ti kang thei si lo hian meiling nen tikhan thlengin kawng an zawh tir thin a ni. Chumi awmzia chu thil ka ti sual ngei a, thiam loh ka chang a, keimah ngei hi thil sual titu ka ni a, ka zak a ni, ka zak ngawih ngawih a ni, ka mualpho a ni tihna a ni a, meiling a hetia an chhip chhuan tawh a hetia an kal chuan chu chu Egypt ho ina an lo tih thin dan a lo ni. Middle Eastern culture a ni tih kha Bible hrilhfiah tu thenkhat chuan an rawn ziak a. Chu chu anih chuan engtin nge chu meilinga chu chu Bible chuan a lu chungah i hmelma lu chungah chuan meiling i chhek khawm a ni ang tih a ni a. Chu chu enge awmzia engtin nge a logic ni ta ang tih laia kha kan ngaihtuah lai tak tur chu a ni ta a ni. Miin kan chungah hei thil tha lo an lo ngaihtuah thei a, dawtin min lo puh thei a, min bum man tum thei a, kan nih lohna pui puiin min rel chhe vak vak thei a, kan thenawmten kan ram chhungah ih kan duh miah lovin an ram kha an rawn sawn vak thei bawk a, buaina zakhua thil mak pui puiah harsatna kan tawk thei a ni. Mihring kan mihring puite atang pawhin. Chungah chuanin eh John Calvin-a te, R.C. Sproul-a te, hrilhfiahna hrang hrang John MacArthur-a te ka chhiar ka chhiar a, ka hmuh chhuah takah chu an ni sawi danah chuan ti hian an sawi ta a, kha mi miin i chunga thil tha lo a duh em em mai a rawn tih tawh kha thil tha lo hmang ve ka tia i rawn i va chhan let ve zel khan nangmah leh nangmah kha thiam loh i inchantir ringawt tihna a ni an ti a ni. Bible chuan Pathian hma thiam lo kan chang ringawt tihna a ni a. Chuvangin lung chu lunga hetia invawm chuan a aia lian zawk a tia invawm leh zel kha a ngai thin a. Inhnek chuan a aia na zawk a inhnek, one punch, two punch return khatiang ang deuh zel kha a ngaih avang khan chu chu Bible hrilhfiahtute chuan an sawina chuan sual hi sual a thungrulh chi ni lova, sual chain of sin hi thil sual thil tha lo a hi evil a hi tihtawp kan tum a nih chuan thil tha hmang chauhin a tihtawp thei a ni tih hi an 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 thutlukna a ni. Kan sawi ang hei ringtute nun dan tur a nia, piangtharte nun dan tura min phut, Pathianin a min phut a ni. October ni sawm khan Mama nena kan inkawmna, Rhyme and Reason a kan inkawmna pawh khan ka sawi nghe nghe a, hei hi i Pu Sardarji Charanjit Singh-a a nia, hetia lu hreng a nia vawiinah pawh ka inhmu a. Baptisma kha changa a nun a hlim em em mai a, chuta ringtu nun dan tur a taka hmanna sual hi thil tha hmanga hnehna hi a ngaihnawm kha ti em em a. Nikhat chu khatia baptisma chang zo kha auto rickshaw ah hian a chuang a ni. Chuan auto driver hian i ama sawi danin fare hi u chhuak takin min dil a ni ti. Min bum a tum a ka hre reng a, Ni dangah pawh hetiang ang zat hi kan chawi ngai lo tih hi ka hre reng a, mahse i min bum a tum a, ka pian thar hma leh baptisma ka chan hma chu ni se ka hau hrep ang a ti a ni. Sardarji ho chu kan hriang a, Delhi awm ho chu Sardar ho thinrim nat zia chu kan hriang a, Sikh thinrim chu a na em em mai a, an hrian ni nuam a, an hmelma nih a hlauhawm an ti thin a ni. Ka hau hrep ang a ti a, mahse Pu Charanjit Singh-a chuan engtin nge a tih tak? Ka rilruah hian hauh hrepna rilru chu sual kha sual a thunrulhna rilru a ka put lai chuan a ti. Chupa chuan ti hian ka rilru a rawn awm ta tel awm cheng 200 a ni ta a a fare a dil chu 200 chu tam tak a ni ti ka ka thlenna tur atan chuan min bum a tum a ti mahse cheng 200 aiah khan 250 kan pek belh ni kha tia lawm 200 pawh pe loin a 50 ka la belh zui a ti. Engvangin nge ka lawm lutuk a hnu leh ah pawh ka thinlung hi a lawm ngawih ngawih mai ni a ti a ni. Chu chu a pawimawh em em mai ni. Khatiang khan ti ve ro ka ti miah lo a nia. Khatiang a nih chuan misual an hausa lutuk ang a. Ka sawi awmzia takah chuan thil tha lo, thil tha lo kha thil tha lo hmang ve ka kan thungrul hian a nihna takah chuan keimahni zawk hian nia tuar thin. Kan rilru te kha lo na leh a, kan ka tul lo deuh deuh a, a hma na miah lo te kha kan na ta vak vak mai a, a invulh lian zel a, ho te emaw kan tih kha tian lungte invawm mai mai kha a hnuah chuan lungtum chhip chhuan ur ur ngai te khan ka indeng tawh mai zel a ni. Chu awmzia chu thu ho te a kal thin a kha kan insual tir vak vak chuan a lian tual tual a, lian tual tul lo deuhah hian kan inbat hnawk thin. Chumi a nih vang chuan sual khan a thangah min aw tum thin a, Sual leh thil tha lo hmachhawn chang hian thil tha kan hne ngai a ni. October ni 15 kan pian ve hma nia Sangazakua 62 kum kha khawvel kha tension nasa a ni. History kan chhiar chuan USSR leh USA an in an in ngur nasa mai a, nuclear war a awm thei a. USSR chuan Cuba rama USA boundary chu rawn nekin President John F Kennedy-a leh hote Hmulthi ti ding ur ur turin Khrushchev-a khan, Nikita Khrushchev-a khan decision a rawn siam ta a. Chulaiah chuan nuclear hmanrua hi kan hmang ang, nuclear weapon kan hmang ang, nuclear war a chhuak ang a rawn ti ta a. USA an ngawi thei lo. USA an ngawi thei lo, Kennedy-a advice an pe a, Pu Kennedy, kan beih let a ngai, Russia hi an chet hma hian he khawvel map atang hian kan tih bo a ngai ti hialin advice an pe a ni. Za a sawm ngaiin nuclear hmanga Russia chu deng let tur leh a cho loh lutuk mai tur, a hneh loh tur hi a rawn cho a ni tih Kennedy-a thinlungah an rawn dah khan John F. Kennedy-a kutah khan i thutlukna kha a awm ta. Chutah chuan John F. Kennedy-a chuan, Nuclear weapon chu hmang ve ila vawi khat kan inkap ang a, kan inkap nawn leng a vawi hnih, vawi thum kan inkap ang a, vawi ruk kan inkahna chuan USA leh Russia, USSR ni mai tawh lovin khawvel pawh hi a chhe vek tawh ang. Tiin thuthlukna mak leh danglam tak mai remna kut ngei chu Nikita Khrushchev-a hnenah chuan a va pe ta a. Sual chu thatnain a va hneh ta a, Vawiinah hian USSR chu khawvelah a awm tawh lo va, Russia tih te thil hrang hrang hmangin a keh darh tawh a. Tumaiin USSR kha an tan lo va, an an dem vek a, tu kha nge chawimawi a awm? Sual chu thatna rawn hnehtu JFK leh a sorkar kha a ni lo mi? USA kha a ni lo mi? Chu chu ni vawiinah hian ka sawi duh chu, sual hi che thei lova siam kan duh a nih chuan thatna hneh tur a ni. Sual hi che thei lova siam kan duh chuan sual hi sual ve ka kan thungrulh zel chuan a pung tual tual a, pung tual tual a, a tirah keimahni kha sual ve miah lo mai la, sualah hian min hnuk lut thin. Thil tha lo ngaihtuahna te min hnuk lut thin. Chulai chu Petera'n a hre chiang em em a, Petera thawn khat bung thum chang kuah khan sual sualin thungrul suh ula, hauna hauna in thungrul hek suh ula, malsawm hlauh zawk rawh u. Engvangin maw malsawm a ngaihna chhan chu hemi avanga koh in ni si a, malsawmna chang tur hian. Zarmawia chuan a lehkhabu ah chuan ka duh ka enge ni ka thil dil tin a a lehkhabu te ka tih hla phuah chuan ka dil tin reng mai hi i enge ni min pek i thulh si lo a dawn thlen zawk a hi min siam rem sak thin. Malsawmna, Pathian malsawmna leh a malsawmna kan dawn tawh te chhiar thiam tur hian maw kan rilru ngaihtuahna te hi a fim ve ngai thin a, chu chumi fim tur chuan hei Delhi ah chuanin kan hriang a, i Rajas ah Punjab te Haryana ah chuan chhum a rawn zing leh tan tawh fawk zingah te tlaiah te zanah te tlan a har em em thin a ni. Khami zin chuk kha chuan kan tlan hlei thei lo, kal a kal kan kal sawt hlei thei lo, accident te a awlsam thin. Mahse khami inkian chuan kan kal pur pur thin. Pathian malsawmna lo thleng tur te, Pathian malsawmna kan dawnna tur kawng te hi thinrimna leh sualna leh keimahnia huatna khuzam chuai chuai te hian min thlir fuh tir lo thin. Chuvangin Pathian chuan malsawm hlauh zawk ro tiin min hrilh a ni. Chu chu har tak a ni, mahse kan tih a ngai thin. Chulaiah chu vawiinah hian thatna sual hneh theihna tur chance kan nei a nih chuan lo practice ve rawh, i inchhir ka ring lo a ni. A tawp ber nana ka sawi duh chu hei hi nia, a hun taka ai tih theih hi sual hmachhawn dan tha tak a ni. No tih theih hi a hun taka ai han tih mai hi sual hmachhawn dan tha tak a ni. Genesis bung 39 tlangval rinawm tak chanchin kan hmu a, Joseph-a a ni a. Bung 39 changkua Potiphar-a nupui hnena a thusawi kha mawi ka ti a. Chutichuan engtin nge he sual lian tak hi tiin Pathian chungah thil ka tihsual thei ang? A chang dawt leh chiah kan en chuan ai a ti a, a tlan chhia tih kan hmu a ni. Sexual misconduct, extramarital affairs, a pu nupuiin hmanpui a tum lai khan tlangval hrisel ve san tha ve tak khan Pathian hmingin ai a ti a ni. Top mai a, a bak awm lo reng reng chuan a tlan chhe daih. Chuan Nehemia kan en anga Nehemia bunga chang 15 Nehemia hun lai chu kan hre vek. Jerusalem chhe tawh kha tung ding leh turin an bei nasa a, corruption a tam em em mai a ni. Bung bungli bunga chho kan chhiar chuan corruption bunga chang khat chhona velah phei chuan miin an ei ru a tih kha a awm deuh nual mai a ni Nehemia khan a sawi a. Chuta Nehemia tawngkam mawi lutuk mai bunga chang 15 na mi hi ka rilru a awm thin. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo a ti a ni. Pathian ka ṭih avangin ai ka ti, corruption lakah chuan ai ka ti a ni a ti. Chulai chu pawimawh em em mai a ni, a hun taka ai lo ti a, boundary lo siam a hi kha kha pawimawh em em mai, chutiang ang he ai hmanrua hi kan hmang tangkai a nih chuan a mak lutuk thlemna tam tak hi chu full stop a tia period sap ho in period an tih angin a tawp chat zel a ni. Chulai chu a pawimawh em em mai vawiinah hian kan hman tangkai thiam atan ka rawn chhawp chhuak duh a ni. Lehkhabu chhiar thin te chuan kan hriang a boundaries tih a ni a, Kristian zirtirna behchhan deuh si secular ang deuh a ziak a ni a, Doctor Henry Cloud leh John Townsend a ziah a ni. Boundaries tih hi a ni a. Chutan sawi ka duh em em mai chu boundaries ah chuan e hei kan in compound te kan hung a, kan in kan room ah te pawh room hrang hrang te kan siam a, bang hmangin kan in hung a, kan in te pawh bang kan siam thlap ang hian i nunah khan thil tha lo a lo luh lohna turin bang lo siam ve la, nangmah ngei khan a luh leh luh lohna tur kha mawh i phur tawh avangin ai tih kha lo hmang tangkai ang che an ti a ni. Chu chu pawimawh ka tia ka rilru hian awm reng thin. Ai han tih mai hi a har thin khawp mai a. Mizo phei chu mi pawisawi hi kan hlau thin a. Aw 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 hi kan lo tia. A ka lo inngaihtuah ang ka te kan lo tia. Party na kal ang an ti. A a aw a a ka lo inngaihtuah aw a tha ve tho lawm aw an tia. Kan kal leh ta diah. Chuan khatiang khan engmah va ti lo mai la, mak deuh chu zu in miah lo mai la, party na va kal vak kha a hlawk lo reng reng nih chu. Kan thlarau nun khan a hlawk pui miah lo a ni, mak deuh mai chu a ni. Chuvangin i a chin tawk kha kan hriat a ngai a, ai tih vek erawh chu tha miah lo a nia. Engkimah pastor in ai tih tur a dawm i tia, ai in lo tih vek chuan hnatlangah te khan ai in lo ti palh ang e. Chi miah lo, biakin kha bal vek a ni mai. Chuvang chuan ai kha chu a hunah khan ti ngai ta a ni. Chulai taka chu vawiin ka sawi duh chu ni ta a ni. Josepha khan sual a hmachhawn dawn kha ramri fel tak a lo kham thlap mai a, boundary lo nei a, ai a lo ti thei a. Nehemia khan Pathian ṭihna avangin ai a ti bawk a, corruption lakah khan. Chutah ai an tihna chu ai satliah a ni miah lo a ni, no satliah a ni miah lo va, Lalpa ṭihna kha tel tlat mai a ni. Tih chhan kha a awm a ni. A hmel ka ngei em mai, ai lo tih ringawt kha chu chi loh reng reng kha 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 ringawt kha chu chi loh, kha kha chu dik thei lo. Mahse Lalpa ṭihna avanga no ka lo tih theih a kha, kha lai tak zawk kha pawimawh lai chu a ni a. Chulai chuan ngatinge pawimawh em em kan tih chuan fin a lo ngai ta a ni, timing a ngai ta em em mai a, a timing a fuh loh chuan ai tih hun kha fuh loh chuan relationship zawng zawng a chhe vek thei a ni. Chulaiah chuan i ngatinge Pathian ṭi pawimawh em em tih chuan thufing te bung khat chang sarihna chuan Lalpa ṭi hi finna bul a ni a ti a ni. Pathian ṭih tute chiin ai tih hun hi in hre dawn a ni. Duh duh huna ai tih ringawt mai kha chu ka pu ramhuai manin hei kan fapa ramhuaiin a man ve tlat mai a. Min lo tawngtai sak teh aw tih Pastor berin ai ka lo tih mai khan sual beih dan alawm chu chu ai tih chu lo ti tlat mai la. Sual chu nia lawm ramhuai man chu. Mahse ai chi ni lo reng reng kha mi hunah khan vak kal tur a ni a, kan thei tawp a va tawngtai ve tur a ni a. Khatiang ang khan corruption kuhva zuar Burma atanga kuhva smuggler an man a, an vaw hrep mai a saw i rawn rawn hrelh teh rawn tawngtai lawk teh ai lo tih tlat kha chu chi tawh lo reng reng khatiang ang kha chuan kan ti miah lo tur zawk a ni. Sual a nia lo inching fel mai mai rawh se tih chi ni lo. Amaherawh chu ai hmanna kha a awm ve kha ngai a ni. Hei Netflix Netflix kan en thin anga serial ka ngainat em em mai a awm a i House of Cards tih a ni a i Kevin Spacey te channa kha a ni a. House of Cards kha kan en thin chuanin season one ah khan Kevin Spacey kha Vice President a nih hma khan i House of Cards ah khanin USA President khan Garrett a khan Garrett Walker a khanin eng nge ni Thu kha a va zawt a ni i Representative Whip khanin ka hria, Chief Whip khanin ka hria a. Chulaiah chuanin i Chief Whip a nih khan Kevin Spacey khanin, Kevin Spacey hi ka duh ve hrim hrim a, tun hnaiah hian hei hmana thil kal tawh ah sexual sexually assaulting deuha an rawn puh avangin thil harsatna a tawk a ni mai a. Amah a character hi chang thiam ka ti hrim hrim a, Frank Underwood ang khan a chang a nih kha, House of Cards ah khan. Chutah a channa chuan Kevin Spacey khan chiang em em mai hian President thu kha No a tia a hnial a ni. Ka hre ka hre chhuak zawk mai a, chutah a rawn tawng lehna chuan a chang chuan kan dinna ti chiang tur hian tunge kan nih ti chiang tur hian No tih hi hman a ngai thin a ti a ni. Chulai tak chu pawimawh a ni. No tih kha kan hman tangkai thiam a ngai a, i hman tangkai thiam phawt chuan ramri fel tak nena ai i tia thutlukna fel tak nena Pathian ṭihna nena ai i lo tih khan sual tam tak rawn lut tur kawngka kha i lo khar hmak thei tihna a ni. Chulaiah chuan ai tih hun kha Pathian ṭihna nena tih hun kha pawimawh a ni. A harsa em em mai a, decision siam sual a awl ṭhin a, mahse kan ti ngai si ni. Pawn lamah midangten min rawn bei a, kan kan rawngbawlpui te emaw kan thian hnai tak tak ten kan tum loh deuhin dawt ten min rawn puh a, min rawn bum a, min lo rel a, kan sawi ni miah lo sawi ang ten min rawn puh a, ah thil hrang hrang maiin dawtin min rawn puh a, kan thlarau nun chu kan tichhe dawn em ni? Ai tih kha a ngai tlat a ni. Tin chumi piah lamah chapona thinlung chhungril atanga beihna a rawn chhuak a, tisa chakna te, eiruk duhna te, ah thil hrang hrang mai a rawn chhuak a, he ai hi hman a tul fo thin a ni. Chulai chu vawiinah hian kan hriat a ngai a ni. Pathian ṭihna nena a hun tak zela ai kan tih thiam a kha finna neitu Pathian ngei maia chu kan ṭih a, kan belh a, kan ngainat chuan chu chuan a hun takah, a timing takah a kahpuah hun tur kha min rawn hrilh dawn a ni. Tichuan vawiinah hian unaute u kan thusawi chu kan lo khar dawn tawng a. Ringtuten sual kan hmachhawn dan turah Pathian thu hmang te, thatna a sual hneh tur te ai tih, Pathian ṭihna a ai lo tih mai hmang te a Pathian hminga sual lo do let turin vawiinah khan kan inzirtir a, ṭhahnem ngai takin thu kan sawi a, khang te kha a tak taka hmanga nunga keimahnia practical taka hman chhuah a nih theihna turin Lalpan kan thusawi tak te kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah kan tawngtai ang e. Lalpa, sual vanga hliam tuara chauh chang nei thin te kan ni. A har kan ti thin i hnung zui hi. Lalpa mahse Pa hmangaihna chuan min nawr lui si a. A chang hi chuan Lalpa hliam tuara hrehawm taka awm reng hi enge maw ngaih le? Flag var kan zar ve tawng a, ka tlawm ka tiang a, khawvelah hian ka let leh tawh mai dawn emawni le tihna rilru te hi kan pu fo thin. Mahse vawiinah hian hmalam pan turin min ti a, ralthuam min pe a, kan beih te hi tisa leh thisen ni lo mahse a beih dan erawh chu min hrilh a, chung zawng zawng aia hlu chu Hnehna ka nei Isua, chatuan atana chatuan a nem ngheh tawh chu Lal Isua hian hnehna kan nei a ni tih min hriat chian tir a. Vawiinah hian i thu hmanga min sawi harh leh tak avangin lawmthu kan hrilh che a. I thu thianghlim tak hi ngaina turin min tanpui la, hman thiam dan min zirtir la, thatna hmanga sual chu do let turin min tanpui la. A hun takah nangmah ṭihna nena ai lo ti ngam ve turin nangin min ṭanpui bawk ang che. Kan thusawi te kha a hun taka hman chhuah nih theih nan nangin min ṭanpui la. Heng zawng zawng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil che. Amen.